ole clear to zong te invite se bai le ve kulai ka channel a kalo lo me le ka cheu when you can say to he Facebook hack dan an hack thin dan tlanglawn an hack thin dan tlangpui ting kan da takna maro chu hack ani lova forgot lampang thil kan soi dei don ani yes si an hack saka he thui ka dong ne me ma lo cheer in cheer thing em chu ka hlowa fi lo dewa khong ai takin ka phone chiang lova chu ti khati chu tiang khati ang chu ni a court ka dong thelo Facebook lam rang hian I number ka lo manga khong ai takin I number court ron lo chum lo hril ta che ti in anin bum fo mai a chu court in lo hril thina wang chuan in account chu an forgot sak chewa in number delete in an number manga ti chuan hack angina kalta a nangni chuan hack amati in minron complain le thina ka bula hack ani lo forgot ani o forgot nan khan I court kham amwa I phone number mang khan I phone number achua Facebook account I password karisa diklo forgot amita phone number achulea court ron lunga in court ron thlinga court ron thlen kha a type password kha a change sa chuan number change sa chuan hack ang le kal thin he thu hi atam me ma tunlai pe chon ka dongun khop me mi tam tak tlanglon takin har sat na ni thin oh tamper chu ke account pass ka tamper hi pakhat kan soilo konga a tamper chu ka number ka hreto silo ka number ka mang to silo password ka hreto silo ba ti te hi chu hacking ka khoi to lo wangin ka ti thei to lo wa ti thei dan chun chu an number in hriata al court lu theina turin ti thei photangai o ka poimo ha chu kan chang lo kan chu he thil tam tak hi tam a hluar hle me tuna current darlan ho po hi mi pakhata tang chau ania midam takhin in dong ve don ti ka hrechianga chu wang chuan lo film khorla khongai takin he tiang thil I donin court ti donin tu ma share su Facebook court emo WhatsApp emo IG emo Twitter emo mo YouTube emo in court podong la tu ma hril su nangma information ani oh nangma tan big liu tu ma hril lo tor chu wangin tu ma lo hril to lo la tin he tiang har sana tong mek te ti dan hrilo te kleina te mem chawa number and change lo ni chuni forgot vele thei me theya ma sen change nge change lo ka chu atlang pin an change trina password and change me ba ka number ten lo change factory na he kang na kal to thin ka dongun khop me in pui vak me na pui ong lo thin ani chu wangin he tiang ti ching hi ke ma tang ka channel tang hri ani ni chuan ka dem hle ni ke chun ka channel hi mi tang in rang kai takin an til Facebook lam an har sana ten lo chin fel nan ka manga sual kong zo nana lo mang an ni chuan ka dem khop mai lo hria sela forgot hi ke man ka tia mi zo wa zon ti ma sa pol ka ni lo mo ka tia mi zo trong ngat pe zon chu wangin forgot he tiang vela lo leak out thi apoi ka tia tin in pui dan turi om lo em awang hian min han hre thiam hram la chuan he tiang han siam hi video han siam hi ka pe vak to lawa a chan chu like a chia comment a chia share che thailo tu ka phurna ke ma hian min pe hlul lawa min boost to tur ma min backup to tur hi a om hlul lawa chuan he tiang video te har sat na lampang Facebook IG WhatsApp YouTube tiang har sat na lampang I hlir zel do ni chuan like le comment lo war la lo share la ato thling ni lo view ve thin don ya okay ni man lo mu tui mang thra le ve kula